helai mun hi tun ma zong hri te a len lai khan ngau pakhuwa a zong hri vei ve te an dah na thin ani a helai mun atang hian an chaw tur te khala turin kong lama so lam kan hnung lama sawn helai kham noi hen kal phein an chaw kha an vara thin ani so lai kong tuila kong atang sawn an han awa an chung ten an chaw an juk pek khan an hmengin an han awa ti chuan an mani chaw tur kha an vara thin ani ti chuan helai ah hian zong hri te a len laia mi van duai te zong hri vei te khan helai hmunah hian ria run an lo rem tawh thin ani ti chuan khua a fu remaw a tha lemaw an tan hmun hrana kal kha thiang ve tawh lova helai hmunah hian an riakin hmun an lo khuara an leina tom em ani ti chuan helai hi zong hri kham ani a zong hri puk an ti chu puk tha pawh ni lo ruah pui van on le thli pui le ruah pui ron thaw chuan hul pawh hul mang lo tur hmun te ani a heng lai ah hian an nun kha an lo hmang ani an leina tom em mai a chu hmun chu kan han tawh thina hei kan han en vela helai hmun hei thing te lo tro to a heng lai te hma chuan a fai tura ngai tai la apuk la hi ada hlo em mai a ria na tan chuan adu om lo hle ne ma ro chu lai hmunah hian an hun le ni te khan lo hmang zo ve thina kong lama tang sawn an chung ten chaw an han pek khan an hmingin an han awa ti chuan kong chaw khan da a an kal san le ta mai a ti chuan an chung te om to lo hnuah khan chaw chu an vala thin ani he lai ah hian zong hri puk tawh chuak tu mi hrat khawkheng pakhat a awm bawk a hei ron bye sila tang a hmel te lang chiang lova zong hri puk tawh chuak tu mi hrat khawkheng ani le kha zong kha tun tuma kan report thei chu ni mai sila thang e helai zong hri puk kham ko chung lam te hi tha kan han la le don chinanga chung lam te hi chu hei hi apuk chu khu zong khu ni mai a puk te chiam po ni lova lungko hnuai ani bere hi mi chung lungko khian ruah sur na rana te chuan a zia a hliap hul ve ma na ti chau ni apan na kong hi anuam lo khop mai a ama ro chin thlir ve tan helai hmun hi kan han tawh chuak ani